Mizo te chuanin zo khothandar ti in kan shelar hlia. Masi an ben ming dik tak chu La Charlo ni in The Crazy Boys ti na ni a. Ani hi French musician, comedian le actor an ni a. Tete changa inkom khom to amo in lo ti mai theya masi an ni big lavania. Zo para tia kan shadlar Gerard Rinaldi le Vela tia kan shadlar John Serras in kom nga izara. He ben Le Charlo mizawina zo khothandar tia kan shadlar hidin alaw ni tatsa uzo kani. Kumsang kan zakwa somruk ve khan zo para le vela ti hi chu solo artist angin platform an nei ve china masi ataka ero an la in hubig lova anin sharingota masi an la in mulova an la in kom ngai heklo anin ral khatchat very much sobani ti chuan kumsang kan zakwa somruk pathum khan musician ho kalkhom na event da chuan avoi khatnan anin mufu ta hlo maya chan chataka anin chwa zui ngala solo artist vevian ni boka rock band din vevi an chaka ti chuanin ani pani chuanin rock band din chu an rat thluta a Le Charlo band chu an din tani mase an pani chu chuanin afam kim hlei thei si lova ti chuanin kiamatia kan sha lar ve tho kiama pani na zok ate zok kha Louis Rigoni a kha benzom turin serasa vela chuanin asoma aron zom ve tak boka anwa chuanin guitarist ta Rala tia kan shalar Gerard Philippe Li chu an som vele tani zo para le Rala te ming masahi an ve wangin Gerard ti an ni ve wang hianin Rala zokhi Phil ti an ko chinani ichuan jamar turatan Donald Rubon an som lut vele boka Donald hi chu zo khothandara khan achang velova kan shilar lem lo mai theini ti chuanin an pali chuan kumsang kha chakwa somruk pali changkhan rock band an kalpui chhochan ta a atira chuanin friends zai thiam la tak te tan backing band an ni china an langsar lem lo atira an che fu hlei thei bik lova an boy ve ne unyawani kiama chu kumsang kha chakwa somruk panga a Portugal azin lain man ani a manani chan hi talan dan hi ain anglo hlom ma a chan chiang taka soi thei ani lova thaingom baza chu zela da ani a an ben indin tir ani boxi nen an boy ve ni an ben bar pakhat zela han ta ngal ringot maya izon an ben chu soi neu te po an kai pha ngala mase kiama zel tan chunga ai lo ori turin guitarist larve tak mai pakhat Jackie chu an roi ri a mase boina dang han tok le ngala ni kumsang kha zakwa somruk paruka khanin an drummer ber Donald chu sipaya lutura kauna adona wangin ben chu achu asan nge ngaya ahmunurua ga no khaturin drummer William Oliver an som lut vele a masi an lar chwa hlei thelo ba ka tu te mo zai thiam baking den ang mai maya an kal de urenga wangin le an manager Christian Fechner chuanin music lam ngor ni lovin comedy skit lam te titura anti ati hloma wangin an drummer ber William chuanin acting lam chu atui velova ti chuan ben chu a chwa san ta zokani Tichuan drummer thar an la lut vele ngala kiama tia kan shadlar thauzo khathandar kan en masak ber nyang chu Olympic vela mia kiama zokha asang zokha alubuk zokha maseka ka anu khan seya ti inan soya chu wangi ta poyan seya ti in karon soidona ate zok Louis Rigo kha kiama ti in karon soidoni in shot pelo sham ka be se seya chu John Fechner ani a chu aming dik thakani a tin ama hi zo khothandar Le Charlo manager now ani bokani au hi Christian Fechner ani a Le Charlo how manager ani a an lar tira changa an manager char charani ti chuanin seya chu drummer thartan an la lut vele ta a ta chang chuanin an style chu an thak chho chan ta a rock band ang poin an kal to lova comedy band hi ani taringot chan chu hla thung nui za thak tak mangten la anon phwa chho chana an la te reng hi zo para le vera te phwa dun ani de uzel bokani an la te chu a hit chho thei hle a tinan style hi a hun lai khachan a common lo ve a adang dai ve a mi in an lom a an ron hit chho ta hle ni tinan hun laya ben lar ve tak mai The Rolling Stone te laka po an duai lo hle a vela chuan in The Rolling Stone frontman Mick Jagger chu an ben ve thodun puya soma an la te po in cover ton sakturin soma mase Mick Jagger chuan na lo hnolani ti chuan in la hit tak an nei chho nuwa kumsang kha zakwa somruk pariat vela changkhan comedy skit lam chu an boy pui chho ta taka
an fiam thu te chu no pang atanga puitling thlengin an hlimpui em zela no pang tan poa en thei vector chi ani boxi nen fiam thu bol lo an tiang chi kha chu atel vak ngai lovani lom an lo em maya ko sang kha zakwa somruk pariat khanin a Rolling Stone magazine page one in best French band an thlang hialani an la na chu azwal chhota zela producer lar tak pakhat Michael Arden chuanin thopuya aron som hlol maya comedy skit mai ni lo film pa ngai tak taka in lan turin Zoko Thunder House chu aron so mani producer Michael Sidan chuanin ka fa te hianin an lom em maya an lem chan noi zathak tak te chu an enning theilawa TV vela anon lan to hianin puitlik mai ba ka no pang thlengthengan an pulim pu em zela chuwangin thopui ka duani ti in a soi chuan an thok ho taren boka skit mai ni to lo film pa ngai tak budget po sang ve taka chuanin avoi khatnan an chantir ve ta ni Zoko Thunder House chu an jam ve hlia baka anni hi chu lem chan thiam tak angkha an la ni lova ton shot an la nei lo bok an acting po kha ala turu via lova an film masaber chu la grande zavani in an director thani a fu lo hle boka an hun laya director fu lo ti an soi ve chin kha ani a mase be se lo takin chalai lam hawin an lo lom phian maya chu an film masaber chu aron hit ta mai ni chuda chang chuanin lemchan khovel chu anon dai chhove ta taka comedy film shang an chang chhota a kusang kha zakwa somsari pakhata chang kumsang kha zakwa somsari chung ringot po khanin comedy film hit le lotling tak sum hailut nem box office lama po chi pariat lai an nei manani Friends ram mai ni lovin khovel ram hun shanga po a hit le a an lar le a abik takin India rama phechon an hun lai khan an lo lar le ani ome an mani ngei po in chu lo sha in Indian mi puiten an lom ti an shat nu in zo para chuanin kalem chante nu ipuya shethiam tur hianin kan tong sha thiam kheri alo ngai lo ti an ti chiang ani ati hialani atira kha chuan zo kha thandar te hianin lemchan khovel hi lu chil thuk tak an tum lem lova music lama kaltam kha an du jok china ben anga han che tak khan du jok chin an tuina ani lo boka an mani tak phe chuanin actor po an tingai lovani an acting career chuanin herei adai an ring lo hle boka an ben ming chernan le e tu chatak te chen in tur tha te an lei theina tur ta na poisa tho chuan atan chau acting lam kha chu an lu chil vel mai ni tin an soya tin an mani po hi a chan pa chon comedian an ni lem lovani comedy film siama lu chil ti vel po hi an tuina ani lem lova pangai taka an khosak ve theina na ti mai sawan ni ti an soi mase comedy film ma anin lan tam tel ta nuwa chuan nuam an ti chho ta phiana ta 30 chua lamai po in an acting career lama chon anin sorbing tamama zo kani tin an film te reng hi an mani phuale an mani script zia ani ngai lova mase an film chan na an hla te ro an mani phuale sak ani vek thungani zo kha thandara an laron play chin te po kha an mani phuale an mani sakhi ani in an film hit tak le an mani po khovel deng chuaka tilar hat tu te chu mizote pon kan en chin Zoko Thunder masaber kan en masakber nyang chu Olympic TV la changa sipaya an chan na thleng kha khangkha ani veta kha a film budget po kha asang angreng hle ni an ti a tin box office lama po a che mai ni tin khata an lasak te po kha an la play chin te po kha soito angin an mani phual an mani sak vekani a tin khang an la te po kha a hit viau bokani. On a parlé d'amour et de violettes, mais jamais d'amour et de paupiettes. C'est l'organe. Pourtant, je connais à Barcelone un hidalgo qui chante à sa bonne. Tous les jours à l'heure du dîner, attention les gars, ce chant d'amour bien gratiné. Paulette, Paulette. Leisure lo ben anga an kal ho ring lai le filman chan ho ring lai po hianin zopa le kiamati hi chu solowi sangin career lo tling tak an nei pa ring thawa mase an ho tlin zwa lai tak konsang ka chakwa somsari pakhat khan an member kiama chuan ben chu achwa sana a solo career a in sorbila do wangin ben chu chwa sa du ni mase in mu thiam lo na nei chunga chwa ka ni lem lo boka a chante dang pali chuanin idu udu huna iron kirle theyang an ti ni ichuan kumthum na novela chuanin bena chuan akir le boka an chan ho chuanin comedy film ati anin lan chhun zom vele theini kiaman an ben achwa san chung khanin film hit tak mai box office a po chi cha asum hailun nem mai an lo ti chuang nuala chung jinga chuanin keini mizote po in an mani kan shat ti na yang chu Olympic an lo vatel na le
chibra ka te bazar an lo wati boina le kiamalan lo na polo om kha khangho kha kiama chwa san chunga an film shoot ani wangin ta khan pali chau ani a anuwa khanin panga anoni ta a mithala ne ni moti in lo ti mai thaya mithala ne ni lova ben chwa san zwai ma se lo kirle mai chau ani kiama chuanin bela chwa san du na chan dang a soile a ka chwa kha ati chang ka in chira ka chwa nuwa film hit tak tak te an nei sia Mase chwa ka du chin na chan chu film script reng a hianin mi pangata ni lovin mi palita na zia hi ang ka ti ber china tin film chan tur men pek reng te po hi mi panga ai chuan mi palita na phwa ni in ka she chin tel velo po ni la an boy pha lawang tinari ru te ka put pha china shang bi griaw le poi mo lo bi griaw in ka in she china chu wangin ben chu chwa sana solo anga kalmai ka duani atini masi anwa khan ale le te thawani Zoka Thunder Ben hianin buana neu hi an nei ve reng maya an manager Christian Feshner chuanin sumlama fair lo na lo nei dewan yang lo chi fair lo dewan yang an han buai deu tanak nak maya Zoka Thunder lam chuanin contract renew pui an du to lova an manager tan an du to lovani chu wang chuanin Christian Feshner chu a thin rim hle a Anuwa chuanin Zoka Thunder te chantur liawa film siam antum a script po an pe fel vek to chu an manager hlui Christian Feshner hianin alo lei chhong dai maya a script chu ti chuan chu project chu ti puitlin ani theilo nan ti in script a lei chu a pai vek mai ni aswal thiam ve khop mai chu chang chuanin seya po aril ru a boi zauta a auna pa lam atang don nge bena chuan atil vereng don ti chu a she thiam talawa achan chu an ben le an manager seya unaw pa ni bok te in kar chu a chalo hle a ti chuan to pa chuanin seya chuanin a thisen zom pui zom nge chu a thlang ta a ben chu she tak chungin a chwa san ta ni chu ta chang chuan hun enga machin chung chuan han boi zui ve nak naka an manager mai ba ka an ben member an chwa tak ve ve wangin an project nei ma bak chu an ti kholo vek maya film tam tak an chan pha boka Mase anua film hit zet mai pakhat ero anon la nei vele theisha mani Mase buana neu an ne wang hianin an ben chu chori mai cha an ti a honinga machen chung chu film chan ti te la siam ti te an chol san ri ni ti chan kumsang kha zakwa somsari paruka changa kumsang kha zakwa somriat paruka tryawangin anron let le a zopar le rala le vela te chu an pathumin anon ke le a film han chang chho le a Mase ama angkhan phato lovani an film chan zinga chon hlotling tak tak ero pani pathum vel an neya anuwa kumsang kha zakwa somriat pathuma kiama chuan a chante pathum chu aron fin vele a film pakhatan chang haule a Mase chu film po chu a hit baklavani rala me upon chu film chu kan fan chin ni chuanin en lo sham ra u ati hialani ti chuan kiama chu solo artist anga kallolo du wangin ben chu a chwa san hlenta a ti chuan rala vela le zopara te chau an om ta ni ti chuan an pathum chuanin film pakhat an han chang ho le ta a vane thlang tak main chu film chu a hlotling lo maya film chan laman ban san ta dewa music laman lu chil vele a rala zopara le vela te chuanin hla thar sang te anon ti chhuaka a chen chu hlatu bol thlo ve tak tak te ani a ama angkhan nun phato lawani no pangai thlakata na chabak lo tur chi hlat anon ti chhuaka mase a hit vek thawani TV vela show sang ati anin lan thina theater lama pu anin lan boka an pathum chan an lar tho Mase Zoka Thunder ke chia tak tak ni chu aron thleng hnai ta a chutian hlotlin tak tak thei tak lo awang chuanin zopa ra chuanin ben chu chwa san dai adu a solo nga kalmai adu a mania lemchan khovel lu chil chu adu to zokani chuwang chuanin velanen pu anin ho poi pha boka an shandu nina an ben din ve liao kha ani si a chutia ta chetop po an lani si lova ben chu zopa ran chwa san mak adu chu vela ngai dan ani lem lova a she thiam chi alovani Mase zopara chu abang loi te thowa chuta chang chuanin velane na anin chan chat na po a cheta a chumi hnuwa chuanin kumsom ni chung zet chu anni pani hi anin betalo nge ni ti chuan atopa rala le vela te chau an bang ta a anuwa kumsang kha zakwa somriat pakhata vela chuan a chan pa zai thiam Richard chu zopara mun ruwa kalu aturin asoma ti chuan aron lut ta boka Mase Richard chu lemchan thiam bok si lo zaila thei bok si lo ani wangin eng ani theilova rala nen phe chuanin anin milwak lawangin an soi hial thin ani
Tichuan rala vela le an member nei thar Richard Bonnet te pathum chuan film te an han chang hawa masi a hit lei thei thlot lo an frontman be Richard lani se lemchan lama le zai lama han aturu lem lova chuwangin angai na nom thlot lovani atopa kumsang khat zakwa songkwa pasaria zo khathandar ben lashalo ben chu dis ben angai ta a atop thlenga ben member ni ta chu rala le vela te an ni ta ni Hunrei tak chung chu anare tawang vak hloma zo para le kiamate ro solo career an nei sang ve ve a an hlot ling zui phiana zo para phe chu a film chan na te a hit thei via boka a melin lo zir ve bok nen me che fans a hip thei hle chuan kumsang ni pakwa a avai khatnan kumsom ni iliam nuwa an panga chuan reunion an nei ve thei ta a zo para vela te po anin vele vele ta a an lo upave to hloma an mel te po alo chuai ve de utoni an wanglai shitu po kum upatak takan lo ni ve to hloma an reunion nuwa zo para le vele te chuanin la an release juna tur te po an neya makve de mai chu zo khatandar hi zo para le vele te pani bul tran ani a engkim bul in tran na chu an mani pani ani a atop na po an mani pani hi ani le thawani a chan chu an reunion zo nu khan an pani hianin do angin an kal du na mana an la hit tak tak te kha an sa a tichuanin mi puin an ngai hlu em maya an kumte alo tam ve to bok nen lemchan lam chu an cho sana masi an la hit tak tak te kha an ben ming a chwai hlen lo nan an cover chin ani tur ti an nei boka stage ate pu anin lan dun chin mase kumsang ni som pani khan van doi thlak takin zo par chu hotgins natna aneya damdo in lama hun amang char chara tichuan van doi thlak takin july som ni pathum kumsang ni som pani khanin aboral tani Kiama chuan in zo para angai san zia soin ani kha chu engtik lai pon engkima aber ani azai thiama lemchan athiama fiam thu tho athiama lapu aphwa thiam bok kantil lo pon ama chau pon career lo ting tak kha anei thei lo tling turin ani chuan ke ni hi min mamo velem lova mase ke ni chuan ama kha kan mamo ani ti na soini zo para thi nuwa le ben chu ato fel tak tak to nuwa vela chu TV host angin a career a chun zoma rala ero milar nun hanei pe to lova nun pa ngai tak athlang to zoka musical instruments zirna honga athiam thil te chu midang azir tir ve china chuta changchon sum a halu charchar ani tin khotlang tan le mihar sa te tan a pen chuak na sa a kumsom ruk pariat ani in rock band king bis adin nge nge ani rala po kumsom sari pariat me ni in kumsang ni som ni pakhat march ni som thum khan aboral to ni Saya ero ona pa nung zuin film industry lam alu chila producer ni a film ero achang tu to lo thung kiama ve thung chu actor ni in a career a hlot ling ringa director ti ani chho to bokani ral le zo para ti lo hi chu an ladam kim veka masi an kum hi upa ve to an mel te po hi alo tar ve to ni vela hi tu na kum som sari pariat upa ani meka kiama hi kum som riat upa ani boka seya hi kum som sari paruka upa ani bokani Ole khati zong kha zo khothandar chung chang ka soi thei chu ni a an chanchin hi kum ni liam ta han ke po in kalo post to a channel ka nei tir lam han ka post to a ma se sipai an chan chuma an mong lan na khami pik kha kalo mang tel pala chuwangin remove sak mak maya ma se ti hian ron siam chatle tha in ka sha tin in ngai thak chak zong te ni ka ring boka karon siam chale ni thlitu te ngai namin ti ngai ka be se ya tin atop thlenga min thlir sak chin tu te chunga polom thu ka soi tak sita video ka post le tur te min lo ngai chan sak le zel don nia